bai le vek ule tun chuma chuan nu pakhat Nikki Whitehead chunga thil thleng kan ngai tha ho le don ani Nikki Whitehead hi kumsang kha zakwa somsari panga a piangin kumsom thum panga mi ania fanu pani nein Conyers Georgia United States of America a chengan ni afa pani te chu identical twins ni in kumsom paruk an nia identical twins kan ti te chu phira po inang an pian zia tele an mel mangpo inang te hi an nia an thil ngai na zong po an ang thei hle monozygotic twins te po an ti thin bok an ming chu Jesmia le Tasmia Whitehead te an ni Nikki hi nu chetak mai ania afa te ta na chuan a thei ang ati thina ni an momo ang te chu angai to asak zel thina chu tianga no fel le tha chuan a mangai afa te chu an zir du apyang te chu zir tir ve in ballet class ate piano tennis class te nen lam akal tir ve bok thin chu mai ba ka bekin kal le in khom te po chu a mai tir hau lo a khai khom nan chuan Jesmia le Tasmia te chuan nung changmoi le chetak po an nei kan ti theyang chu January ni som bathum sangni soma chuan ti dan ngai te in County Sheriff Deputy Alwyn chuan patrol nei le in chutia Deputy Sheriff duty in khwa afangkwal chu motora chang chuan kongsira mei chete rol pani chawle hlau thong takalo omte chu a hmuwa anni chuan motor chu an lo phardinga chung mei che pani te chu tu dang ni lovin Nikki fate Jesmia le Tasmia te anni Jesmia le Tasmia te unau chuan sheriff nena chuan lau thong le man mo takin an thil ton rap thak tak mai an nu Nikki Whitehead thi dan chungchang chuan shilta a sheriff po chuan ati dan chin ngai te in ama puidura kau thwai boka ti chuan Jesle tesete unau chu police car nung sita chotirin an nu Nikki ne na an chen mun lam chu an panta ani hekhe sa hian detective pani poimo mai an oma chungmi ti chu Detective Swift le Detective Don te anni Detective Swift le Don te chu twal thana hmunna thleng ma saberani bok Detective Swift te chian don soidanin twal thana hmuna chuan thisen tam tak mu tura om thuan soya miswalin ruanga nu na nu ma ni om tak te po an mu bok twal thana rap thak tak ani ti chu murder scene chang chuan an shengal theiani Detective Swift chuan twal thana hmuna chuan thisen chu hmun shanga mu tura oma banga te chuthenga te silinga te dokana te po thisen chu hmu tura omani thisen rim chu khoi hmuna po chuan anam vel vekani ber ti in a soyani Detective Swift thosoya chang hian he tol thana hi asatle alo ti chu kan shevek ome thisen rim in chung khoi hmuna po anam dana te le siling thleng maya thisen hmu tura om dana te hian Nikki thi dan hi chu anwam veo lo kan ti theyang chu Nikki chuan ama beitu chu alo beilet vena saviau ani ti chu crime scene atang hian a hria theiani rang takin police te po in tol thatu zon na chu thok ngal bokin police te chuan ruang nu ma an han en kwal chuan Nikki taksa chu voisom nga lai vi ani ti chu rang takin an chengala tol thatu hian Nikki chu voisom nga lai avi dana Nikki she chiang tu mimal huat na le Nikki chunga thinrim na nei ni ina langani achan chu rugro emoti pal le thil dang wang ni se chuan voini voithum emo voisompo avi to nuwa chuan Nikki chu athingei to don sia police te chuan an hnu chuina chuan rinhlel tam tak an nei ngei in rin oma chungzinga chuan an rinhlel ma saber ti mai ila Nikki pasal hwal ahming Robert Head truck driver ni in Nikki le afatini na cheng hawvek an ni nge a mi chata ka ni kan ti theyang chu Nikki ngei po in mi te hna he ti hian a soifo ani ome Robert hian Jesle test chu arilara afate angche ina ena ahmangai ani ati ani tol thatu chu zon chun zum zelin forensic lampo anron langta a tol thana thlenna hmun Nikki te ina chuan forensic lam mi thiam te chu kalin thirin hel omle police te thu chuina apui thei tur reng ang chu uluk tak mai nan enfia a kan sia tur chu Nikki be ani hian in kongka le tukver lu le chhuana om thei reng chu engma ti chhiata om lawani hemi achang hian tol thatu hi rugru ani arin omlo hleya tol thatu hi Nikki in a in chunga a phalna ngeya alu tiremo a hmel sha chapo ani theiani chumi ani lo vek po in chunga omsa po ani theibok tu chui tu de chuan tol thatu hian thisen le a chet na nu ma chen khat ti re atum na ni om te po an hu boka
mase thil mak deuh mai chu avain anu ma chu atire lem shan si lo hi ani nge aman molu tukin athi fai vek man to lo zok tol thana hmuna hian forensic lam chuan chemical chikhat luminol anti mai crime story vel ngai na mi te chuan in she thau ome luminol chemical hi thisen ti finan le ti re na na an man fo wania Niki case po hian thisen nu ma chengkhat chu luminol mang hian anti fai nge ani ri chu forensic lam mi thiam ti chuan an hu chhuak ani thil sha thiam har satak mai chu engwangin nge twal thatu hian a nu ma chengkhat ti bawin atam zok thisen tam tak chu anu chhia le si Niki fate pani jesle test chu Niki thi ma a mohnu nung ber tu le a thi nu po a mohma saber tu anni boka wangin investigator lam chuan thil thlendan kim chang zo chang turin station lama an shwaya station a chuan investigation room a an unawin an chutira hun reilo te chung chu an kalsan phota an pani chu in hong taka in biak na hun an siam sakani room chunga thil thleng reng reng chu video le audio recorder noya omvek ani nge a pon lampanga chang chuan police te chuan an chetla zongjong chu an lo vil reng bokani police te chuan jasmia chu riru hale lo thon mel taka a chu an mo mai hau lo jes chuan test nena chuan a hlau thu le api amomo thu asoya tasmia chuan a unaw nu chu hnemin engkim a that le vector thu a shil ve boka reivak lawa chuan police te chuan jes le test te chu zona an hanzo chana thil than ni zinga changa ngai toileta an thil mu le shat kim chang chu mai hau lova soi turin an tia jesle te se te chuan zingdar saria thovin school kal torin anin siam thu an soya anin pe nu in an nu niki hnena chuan an kal tur thu shilin zingdaria da an in an chwa san thu an soya ni chumi zing chuan jesle test te chuan basan nan man lo thu le an nu niki in thla tir lovin ke a school an kal mai thu an soya vanei thak takin first period class po an lakman thole chumini chuan tlasengma an miss lo thu te soin school ban vele an ho ngal thu te chu police nena chuan an soyani jesle test te unaw hi phirti in kan soi zeu zeu dona ngai thatu ten tutenge an ni kan shengal mai don nia phir pakhat zok chuan in chung chulut masa in an bedroom light in on chu a hmuwa light off tura akal chu anu ni ki rawang lo let reng mai chu hmu in laule shil hai tak mai in a autte chel chul maya chuta chuan anu ni ki chu athi ti an sha chau thuan soyani chumi nu chuan ina changin an tan chuak thoya deputy sheriff patrol nei chu an mu in an lo phardin thu police te chu an chilani thil mak tak mai chu ama kan soi to ang khan forensic lam mi thiam te po khan anin chung lu rual rual khan thisen rim anam vek thu le thisen bonoi mai mu tur khoilai mai po a khan a oman ti sia mase hemi tu unaw hian ina an lu khan chutiang thisen rim le thisen bonoi an mu thu reng reng an soi lo chu ani engpo ni se I han bi chiang zel phot te ang police te chuan phirte hnena chuan an nu ni ki chuan melma boina emo ama hotu emo inti boipui anei le nei lo te chu an zota anni chuan chutiang angchi boina anei an shed lo thu in an changa ama ero chu thurok anei thuan soi phirte chuan police te hnena chuan niki in apasal shed lovin belpa ahming Joe Carter anei thu police te chu an shilani phirte chuan heti hian soi zelin niki chuan tol thana thlen ma deuh khan aruka abelpa Joe anen phone na anin hau thom an sha chin thu le niki chuan Joe chu an ina local lo tura ati thu te phone na anin biak na a an sha thu police te hnena chuan an soya ti chuan police ten rin hel pani an nei ta ani Niki pasal hwal Robert Hetle abelpa Joe Carter te anni police te chuan chu thil thleng chu rindan sang sang an neya hetiang po hi ani theiani Niki le abelpa chungchang chu apasal hwal Robert chuan she chhuakin a thin rim lutuk chu Niki a that tamai nge abelpa Joe chuan thik na le anin hau thin rim lutuk chuan Niki chu rong takin anunna alak sak zok niang thudik tak she turin I han thlir zel phot te ang Niki tha ani zana chuan investigator te chu Joe na thona lumena hmuna chuan thu zot fia turin an kala dakar khat nu vela chuan thlengin lumena dor po chu an lo khar man to a laite an lo ovek to a michen khat dor ko da chuan an lo dinga chung mi te chu detective te chuan thuan han zota Joe an sha empty te a chena hmun an sha le sha lo te po chu an han zota
ama ero chu chungmi te chuan an chang thadu lo hleya siapo ni ila ka shit lawang che ti te in an lo changa detective chuan Nikki thina chungchang an soilan cha chuan detective Swift chu mi ani hek lo le Joe Carter chu chungmi te zinga chuan lo veringin detective Swift athusoi asiat vele a mel chu mu thein adang lam vek maya ti chuan detective te chuan olsam takin atu bernge Joe Carter chu an sheta ani Joe Carter chu thu zot fi angalin Nikki ne na anin lai china te chu zotin darkar somli pariat liamta khan khoya nge a omti te chu an zota Joe chuan twal thana thlen ma zan khan a ina Nikki chuan aron to thuwa soya Joe chuan heti hian soi zelin chumi zan chuan Nikki ne na inmu adu to lo zia alo shil thu te chu soin chu Nikki chuan lom takin adon son lo thu le thinrim le man mo takin a apartment chu Nikki ina chwa san thu te chu investigator te hena chuan a soya chu Nikki a mu nun berna ani ti police te ashil ve bok police te chuan Joe thu soi chu dikin Nikki chuan alo tlo nge yem ti chu shatan tumta ani police te chuan Joe Carter chena building security lam chu be ngalin security camera CCTV a omlo te an zota CCTV camera chu alo ngei maya CCTV footage chu Joe chena building security lam chuan police te hena an thon thoi boka ti chuan Joe kong kharlan na camera footage chu endikin zandar somle minute somthum vel achang video record chu an han enta a chan chu Joe khan Nikki a ina akal hun chu dar somle minute somthum pakhat ani thu police te alo shil to a ti chuan zandar som pakhat le minute khata Nikki chuan a ina chwa san thuwa soibok CCTV recorder an han en chuan Joe soyang cha chuan Nikki chuan dar som le minute somthum pakhata Joe apartment chu thlengin dar som pakhat le minute khata a apartment chu Nikki chuan a chwa san ani athu soi hi dik ma se Nikki thina hian Joe hi ai nam noi lauti a fin fia chuan lawa wangin police te chuan polygraph test tu nei tiran du ta a Joe chuan polygraph test tu nei in a result ron chwa ma chuan police lam chuan Joe taksa chu endi kan du ta a chan chu kan soi to ang khan Nikki thidan hi arap thak em ema crime scene atang po in twal thatu hi abelet ve ngei po arin oma chutiang ani chuan twal thatu taksa po nu ma a omlawang ti soi thei ani tlatlo Joe taksa an han endik chuan eng nu ma mu tur omlo ti chuan reilo te a polygraph test result po chu lo chhuakin Joe chuan thodik asoya ni ti chu result chuan ati chiang ta a Joe po chu rin hlel li sa chang chuan thaibo ani tari ani investigator lamin an mi rin hlel pakhat chu twal thatu ani lauti an shata ka chuan a pasal hual Robert chu an chui le ngala Robert hi Nikki thi tuk atang khan mu turala omlo mai baka biak po theipo alani heklawa ama ero chu chutia police ten biak po tuma an han be tak chiama chuan Nikki thi achanga darkar somni pali liam nuwa chuan police chuan an be pop thei ta hlau mai Nikki thi thu chu police chuan shilin police te soidanin Robert chu Nikki thi thu asiat hian makati in atur mel hle ni in an soya tunge shale lemachang thudik asoiti chu Robert chu thu an hanzo chena Robert chuan Nikki thi ni khan ani chu mel za chuang lai hla a atlan thu asoya truck driver ani kan ti to kha police te chuan athu soya diklo chu fin fia tumin Robert chak khalna company lam how tu te chu bia in Robert chak khal GPS information chu an dilta a GPS information an han en fia nu chuan Robert chu asoi ang ngei chuan Nikki thi tu khan mel za chuang lai hla a alo om ngei maya mase zona om theile chu achakha ama ngein akhalem ti hi ani atwal thana thopnan midang akhal tir dai po ani thei police te chuan jing dariat le achan veya Shelbyville Indiana gas station a cholin petrol a thun ni ti chu an shele ta a dariat le achan ve chu twal thana thlen hun lai vel kha ania ti chuan rang tak mai in police te chuan chu gas station chu an be ngal tawata CCTV footage en an du thushilin gas station lampo in ron thon thoi buka CCTV footage chang chuan chakhal tu chu Robert head ngei ani ti chu chiang tak mai na langa Nikki tha ani lai khan Robert chu mel zanga somnga la ya hla a omani ti chuan Robert head po chu rinhel omjinga chang chuan thaibau ani le ta ani chutia police ten an mirin hlel pani chu twal thatu ani lo ani ti an shat vele
Nikki in le avel te chu endik na ngor takin an kalpui le ta a Nikki chen omnaya te chuan CCTV camera hlui emo nu chuina apui thei tur an mya lem ti te chu ngor takin an zong kwa le ta a Vanai thak takin Nikki in opposite gas station a chuan CCTV camera om chuan hmuta a Police te chuan CCTV camera chuan han ena Nikki tha ani lai vel dar kar chu luk tak main an han ena ama ero chu rinhel om pakhat ma mu ani lo thung voitaman ennona twal thana thlen ma dai ami te po chuan han en zela ma se an hnu chuina apui thei tu tur engma an hmutlat lawani chumi hnu chuan police te chu Nikki tha ani hnu dar kar ami CCTV footage chu an han en zela Zingdar somvela chuan mi pahnih chu CCTV footage a chuan an lang tatlat mai an han en chian chuan Nikki fate Jasmia le Tasmia te chu an lo nia gas station a chuan petrol la tur car pakhata oma twins te chuan car driver chu reilote an biak nuwa car chunga chuan lutin an tlanta dai mai ani police te chuan an ti tur chu an chiang ang mai car driver chu shat tumin an chui le ta ngal wata tunge kha car driver khani ang enge phir u nau tenen anin lai chin na ti te chu zona ani phir u nau te chuan a car chu car danglam tak mai ania car bullet chu awara abam parve thung chu apol ania karong danglam tak ani awang chuan police te tan chuan zon chho har lo tak tur ani Conyers khwale avele mi te chu zot kwal thwain car chu lo mu an omem ti te anei tu sha an omle omlo chungchang te chu police lam chuan shiat an tum thwaya chumi hna thok tur bik po chu anin rat thwai buka khwale avele mi te hena chuan car London mang te chu shilin chu tiang car an lo mu em ti le an mu ani chuan police shiat tirwat turin khwale avele mi te chu an cha a chu tiang ngor taka an zona wang chuan hun rei lo te a chuan chu car danglam tak chu Conyers kho chen oma chuan mu ani ta a driver po chu thuzo fia turin lak ngal ani bokani car driver hi pawalaya nia car driver thuan hanzo fia chuan Zingdar somvela petrol la tura gas station a akal chu tlerol pahni in school an tlai mai tur thule skula an mani tha sham tura an ngen thu te chu police te hena chuan a soya police te chuan taxi poni silo olsam taka chung tlerol te aphur mai chu rinhlel na tlem chu an neya ama ero chu an han chui viau nu pu in kara chuan rinhlel tur thil engma an hmulawani khisen emo tol thana man ruwa engma hmu tura hau lo mai chu mai baka car driver chuan police ten an thil chuina a chetaka zona apyang te changin police te chu a tho pui tha emem bokani ti chuan police te chuan phir onau te school kalna a CCTV chu enzai an rele ta a car driver soyang khan school thleng chu awathla nge yem ti chu shiat an tum ta ani police te hena atira twin stand statement an peka khan Zingdar riat vela school kaltura an chwa thu an lo soi to a Dariat vel achang chuan CCTV footage chu uluk tak mai chuan an enta a mase chung dar kara chuan twin se chu mutor anom reng reng lo mai CCTV footage chu an en po chuan twin se chu an lang reng reng lo maya Zingdar somre minit som paruk vela chuan CCTV footage a chuan twin se chu an ron lang ta hlol mai school an thlen hun an soi achanga dar kar ni nu dayani CCTV footage chuan driver thu soi chu adik nge ani ti chu ati chang thokhat viawa asoyang huna chuan twins te chu skula chuan athla nge ani ti chu an sheta a ti chuan driver chu rin hlel na tur engma a om talo ma se chu ti lai chuan twins te ve thung ero chu rin hlel omber an lo ni ta ani atira police ten thu an zofia lai khan school bus an nan man lo awangin ke school an kal thu an soi sia class zongzong an eten thu te nen lam an soi ani kha police te chuan twins te chu thuzot fiale torin station lama chuan an shrai le ta a engwangin nge dot an soi ti te chu shiat nge yan tuma police te chuan thuzep kwal chi che to lovin tlang takin an hanzo chena Zingdar somle minit som paruka school thleng chau si engwanga dariat le achan ve vela school thleng anga in soi nge an ni chuan hanzo ta a an school CCTV footage a chuan Zingdar somle minit som paruka chau school an thleng ani ti alan tho te chu an shila chutia police ten an soi tak mai sia chuan an thu chu an thak le ta dai maya heti hian an statement pek to sa chu thak le hno in twins te chuan tol thana thleng ni tu khan dik tak chuan kan tho tlai ema wangin school kan thleng tlai ani ti in investigator lam te chuan twins te do soi awang le
thu an thlak le nu awang chuan an rin hlelna chu ati zual hle ani twins te chuan heti hian police te hena chuan soile in Nikki tha ani tu ka chuan an school kalma in Nikki nen chuan anin hau ngei ani ti chu an soya an statement thar chu an original statement nen chuan ain ang talo hle maya investigator lampo in an ti turan hai big haulo ti chuan twins te chu room shan ve a chuan an thutir ta a miswal tam tak an lo dop chwa dan tek tek ngei mai chu an hmang le ta ani heti hian an hanzot kwala an fin chwa in I unaw nu chuan heti hian a soi heti hian min shil sia ti ten an han chai boi ma saphuta ti chuan thudik chu soi chwa tir an tum ta ani chumi nu chuan investigation room hun khata an unaw chuan an thut tir le ta a police detective chu a hlo tling viau ani ma na le an han chudun le nak chuan an ngai dan le an thu soi chu ain mu ta tat lo maya ama a in ngai le in mel tak poi soi lo mel tak kha thok le khata anin hnial chan ta dir mai chutia investigation akal mup renglai chuan police te chuan twins te chu thu an zofia apyangin jacket dum le kutkor dum an wa zia ani ti an shita a police station chu thoshan investigation room phei chu alum thokhat viau sia engwanga hetianga in thuam phuinge an ni ti zona chu alo luta ti chuan twins te chu an taksa enfia an tumta a amma a joker tara taksa an enfia ang che khan investigator lam chuan twins te chu an jacket le an glove te chu an han phel tir ta a chuta che chuan an thil mu chu le an taksa mun tam taka chuan in hamna le in sena nu ma tam tak chu an muta ani twins te taksa a sena nu ma an mu chu adang lam em maya a chan chu bite marks achang chuan an mani se tu ha mai chu a in selawani ti chu a hriat thei ani chu Nikki ha mai omdanang che ani bok police te po chu Nikki in lama kir le in twins te chu tol thana a hian anin nam noi ngeiam ti hria tumin finfiana om thei ang te chu uluk tak mai chuan an hanzong le ta a chutia uluk taka an zon hnuwa chuan ina chuan journal pakhat hi an muta a chu journal a chuan mi pahnih ziaka inbiak na hi an hmuwa horop in anglo ani nge pakhat zok chuan heti hian a ziaka ani hi kan da bo angai ani ti in pakhat zok po chuan ziak bokin rang taka akal bo hi angai ani ti in alo chang le ve boka police te chuan twins te man na tur evidence chu an hmutam tok ta viawani ti chuan twins te chu an man ta a police car hnunga chuan thutir an nia atlang puin hetianga police ten thil swal ti tu emo rinlel emo kara an mani chawa an thutir hian video le audio recorder an da chhin ani chutia an panhi chawa an thutir chu video recorder a chang chuan twins te chu an thinrim hle ti chu an hmu thei ani an anga thecham na thu te an chak chhuak boka heti hian min man reng theilo ti te in police te chu an aw vak boka pakhat zok phei chuan se na thamo chu in ringa mi ti in chiang le ngei fashion hian ati boka chungan kho sa zia le nung chang zong te awang chuan Nikki thattu an ni ngei chu police te chuan an ring het ta bur mai ani atopa chuan twins te chuan an tol thana rap thlak tak mai chu an puang ta a an nu Nikki chu an pahnih tha ngei ani thu chu an puang ta ani ti chuan thil thlen dan dik tak chu heti hian an soita a twins te chuan an nu Nikki nen chuan a thi ma kar tluan chuan anin hau reng thu police te hena chuan an soya Nikki thi ni January ni som pathum sangni som zinga chuan twins te chu school an tlaya wangin Nikki chu alom lo hle maya twins te po chu Nikki in a hawa wang chuan an thinrim ve ta hle maya chuta che chuan thinrim le thinrim chu chongkamin adai to lo ani nge yang chu anin swal ta chiam mai ani Jasmine chuan heti hian a soya kanin swal chu kholaya in swal satli ang hi kan ni lo tu emo athi ma chuan tia in swal kan ni ber kan vai chuan kanin hawin kan thinrim em ve kani ati ani Jasmine vek chuan Nikki luwa chuan pangpar khoina pot chuan a khong ta ani ain puana po Jas chuan pot chu kala a kanu luwa chuan ka khong ta ani ati Nikki chuan a oma ase sakve thote asoya min hem boka nasatakin kanin swalani ati chutia anin be tak cham hnu chuan Nikki chu voice nga lai an vi thu chu an soita ani tasmiai zok chuan atopa anin swal zo chuan chhuata an omvek thu te soin a unaw nu Jas chuan an nu Nikki taksa chu batapa da torina shila kumsom paruk tleirol phir te chuan an nu ruang chu batapa anda a ti chuan an nu man chen khat chu antifaya chumi hnu chuan school an kal thu police te hena chuan an soyani
kumsang ni soma khan jes le test te chuan antol thana rap thlak tak maya khan inthiam launa anla nei me lo mai ba ka plea agreement po andil du lawani plea agreement omzia chu anthil ti poizia te sia a poyanti zate chu tilangin an chemna ti tlemsak an nget theiani ma se January sanghi sompali khan tasmia zok chuan anthil ti poizia chu inshain voluntary na po athok ve ta hiala thakhat nuwa jesipo chuan athiam lo nete chu apom veta a kumsom thum chung chu tanin shan ve ve a voluntary na thok turin an nomta ani